tuna karon soi tur hi kami hriat chian em ton le a soi ka phua khom te an ni a phua khom an ti hian phua chop ti na lo ngai lo ula keima ton angin karon soi mai don ani no pang hrisel lo tak mai hi ka ni ya ka ten lai phei chuan ka rual puite zinga ka sang bera thosingal sang min ti thina luak le ko thalo hi ka veya ka chera ka tung box sia za hre rual kan ni ve to sia min han ko fiam na le min chaina te chu hre om ka ti thin khop mai zana te hian kamu hil tui ngai lova ka har le hlol mai thin thosu len chang kang lo tak ong suar mai vai mi te po lu tlang thei ang chi kha kan zara zan khat chu ka har le hlol maya bangkil chung bangrel kham phea chuan thilmak tak mai hi awak tui mai chuai bangkil kham phea chuan a han thuwa kan mun na lamron hoin a thuani a taksa chu mihring pa ngai thariat mi ang vel hi ania a ke te le a kut te po mihring ang vek ani ma se alu chu adang ta dai mai le uiluang mai hi ania a pui por zum po ka pu thei ka hlaulu tuka ka in lu khup ta da ya kanu le pa te chu an mu hil tui ti hriat tak mai hian an tar bor por mai ka kai tho main ka cha vela ka thil mu khan mirun mang ti ka hlawa ti chuan kanu le pa te po kai tho tum lovin ka in lu khup ta khani a engting line nge ka lo mu thil po ka hrelo ka lo mu hil ve tamaya zinga ka han tho chuan kanu hne na zanlama ka thil mu te chu ka han hrila kanu chuan kanin te hi chu rang lu tuk ipa pon ram huai chuak to te chu alati ta ang deuh dewa chuti lai chuan kan khuwa hi in kan na tam lova kan kom thlang te po alango khuka kan kom thlang loka chuan mong kung lian pui mai zar doi mai hi a oma chu mong huai chunge ni ang ti te chu tun nu hian ka ngai to na alo lu ta chumi nu dewa chuan zana kan han mu chu ka kelama hian che de hi ka huwa enge muni le tia ka han en chuan thimkar tlema mu thei deuh sia chuan no pang pakat hi ka muta a ka te thot mai ka thu hlol boka ka han auria chuan ka pa in enge aron ti tuar boka a ma ka thil to na wang khan ka hlau hle ani ma se ka han en chian chuan kanaw no pang te khumdang amu ngoi renga kabularon in son tum chu lo ni lekin kapa chuan a hau ta hrep mai ani chuti anga ka om chu kapa in rul hut ka pai wang ani rina chang a hreta hlo maya rul hut dam doi alaya mamte eiro atia keila chuan dam doi hrim ei kha kalo hre ve tum hrang si a kapa chuan a thum lu tuk eiro atia ka eita a kapa soyang chuan alo thum phian renga atu ka chuan ko thalo ang devin ka eya rul hu tam lu tuk mai ka e chuak ta che umai ani chumi hnuwa tang chuan ka lo tha chuak le ta ani ole khang kha ka mi hriat chian em na aton ani a ataka aton nge ani e rul hu pai soi ta ka chuan a mingan soi kha ka lo hre to lova chu pa chuan mu mang po ni chia lo in lana lam hoi hi a pu thina amala chu a choya tui theilova zana te hian amuta tui theilo atak sa po a chere e maya zana mu tui theilo ve ti lo chuan soyangin amu mang ni po a hriat chia lo hian thil hi amu fo mai tunlai mi hring tong kam takin zel ang devin thil amu thin tila a fia mai ome ti chuan chuti ang chuan amu thina van kong kharin hongte i suate zol nei sai te le pathian nam kai phoi dang te po amu fo ni om takani ma se ani telin a thatelin a cher te maya chu wang chuan a chung te po chuan an mangan puya doctor an pan pui taroi maya doctor in han check chen nuwa chuan rul hu ta lo pai treu mai hi alo ni a rul hu hlote a han cho a vitamin le dam do eng emo a han cho a chung chu a han ei nuwa chuan
rul hut a e chuak ta trewa chuta tang chuan a taksa po alo tha chho chak ta hle maya a in lana hu thin po chu a hungai ta reng lo an tia hei hi tak takani a ole heng kan han soite hi a tak takani lo ve kan ti na ka thulak na ka thian te hian lo ngai lo sila thilom tak tak lo hi mu anga in hriat ve thei takani a lo na huna te hian kan ri ruwa kan ngai tu ngut ang hi kan mit le beng te hian lo zomin hote po kan hurap thak thei tlat mai ani chuti anga thilom tak tak lo muain hriat na mu sual sapina hallucination an tiang chia wang hian ram hoi le thrang mu te hi an tam pha viu mai o mange ka ti fo thina tin fian ni lo wanga ram hoi le thilmak soi kan soi tam tak hi a omin a hriat pokani thu dang han soi le ila mithi tur hi uin an lo hrelok ang dewa an soi hi tak tak nia ngai thein thil aum ve tlat pok voi khat chu kho pakhata in pakhat lam hoin uirual hi an bowin an ru reng maya mi inan han no da thin po in angayang bukin anui chu anin hor khoma amang bok khan chu in lam hoi chuan an u le chu mai thina mi in mak an ti in an ngai po a thalo khop mai pui thu na ngai thu tak deuh phei chuan dam lo na tak an omem moni le an ti dewa ma se uin a hoina in lama chuan dam lo po an om der bok si lo nakin loka chuan uin an u pa a an hoile an en tlat reng inami an nu ber chu a tu to pa a thi der mai ani tin thain ara khoi chung chang a soi hi a soi angin kan soi le bokanga thain ara khoi amuti tur kan tong ve boka kanu le pa aizol an kala wangin kan u naw chowin kan oma zan khat chu kan u naw kan om lain kan ar in chung kong kabula kan da ho chuan an than zawak wak maya chuti lai chuan kan in chu seideu zut mai hi ani a room in dot dan chu chauka sitting room bedroom ani a bedroom atang chuan kan ar dana chu kongka pui bula ni wangin kan in tai lem lo ani chuta kan aruk tuman omani ang ti in kanaw chu ka kai thawa kan pheya lightin kan va chuna kongka lo in kal thapa arero chuata pathum ngot an lo let phunga an ring chu herwak ang mai hian a sei koi kwal ngul maya pakhadero engtin ma om velo kanaw hne na han pom chin te katia a han pom chuan an panga le ngalani atuk tuk le zana kan kum thlang pa athita chia chumi thi tur thalo chuak lokin kan araron khoini don hi katita zo kani thla soita ka chuan aizol veng pakhata thi chanchin han soi leila athi nuwa voi khat chu anaw ama chawa a om lain a in chei chu dar thalanga a in ena chutia in en lai chuan an tuk ver dar thalang lama rithet a hria chu lam han hoinak chuan a u thi to ngei mai khan tuk ver dar thalang pon lama chuan ama ron ena loading ring awa hutamaya engemaw soitum niwam tak hian ang zuwa a u ma ni se a thi to thalam chu a hlau zong takalo ni a tan chuak ta dai ani ti chuan midang a hrila a hnuan zu en le chuan alo om le to silo ama chuan ka mu chiang lutuk atia midang te po in dot soinan ring lo dot soya mani u te tha muwa a in soi an ring lo vekani kan naw rol velin kan no pan laya soi kala hriat ring pakhat kan soi lenga an kho then om kho pakhata hian an lam hnai deuh thi an oma mithia chuan apa nen kaldona apa azui ve ani an khole mithiom na te khoin kar an kalai chuan kong chaka mi pakhat hian thingalo sata an han bia ma se an lama aron hoi thalawa a chang heklo a thom hno te ro chu an hu chiang viawa an kala turan thlen chuan ruang chu an han hmuwa kalkonga an hmu kong chaka thilo sat thom hnoang chia kha alo ha ni ati ole thilmak tak tak hi kan hring nun le kan hring nun ni chia lo hring nun pia lama hian alo om ngei alo ni e hriat thiam thei ani lova
hril fia thei po ani hekalo thil mak ani tok mai ani lau omatan keima ziak tu teya the great rulam thil mak hi a mu tu te mu dan kan ngai thina tun trum chu thil mak le lau omatan thu kan soi ve thung te ang sia su khua piang seilian kani a metric ka pass thlengin ka om voi khat chu store keeper ming thup kan ko theloma mi hi sial su ka lo kala arui deuh kha lui kora hian atlulu ta chutia omlai chuan ram huailian deuh lukhum par khum chemtelian takkeng hian aron kap kalaka achuk bi tarun mai ani ma se azu in rim chu ngai theilo niom takin aner suka akal san le ta mai ani voi khat dang le chu kan hostel mi sang chuang om thinna summer vacation mangin an ho tu maya mi sang chuang om thinna khan mi som thume ovel chia kan om chuti lai chuan mohana hostel mi hi a accidenta athi tur chu kan va mu ve ani kan zinga chuan mohana tho hi atel ve a kan ho chu mutma in ka identify a mohana po chu identify ve thowa chuti lai chuan karena omlo ta thuta ani chu ka ma akal si a kei chuan ka supalang ti hlawin ka malama kut ka phara a ngonga ka va khoi ta a atlum zek ni mai hian ka hria ka hela ka ruma ka lut maya ma se pona ma chuan thoma om tak lai laya chuan ka wa chuak ve a kimonji japanese pa hi alo oma nichin khan bedroom ma hi omem atia ka om thu ka soya mohana thlai na re ka emu ve em min ti a ka han ngai tu a ka khoi kha ninga ya ka hreda wang chuan soi cholo turin ka nge na chumi zan chuan US atanga local pastor tong try turin asom hilani he thil thleng pat ni a hian tha ram huai anti hi keima ve ve kani tha chung changa kanu le pa le keima thil ton mak ziak tu mateya keifang khodaya meichia akum tak kha ka hreta lova sang hi so paruk sang hi so panga a khoi mo zo so khani ang sai tuala kan kaldona daya aizo tangin taxi in kan chuaka kein ka khala anei tu pa chu ka sira a front seat a thua a chuang te hi keile midang pani le motor nei tu le a fa pat le rol thar ka thian pa ni bokte an ni a ka in zeb lo mayange zeb chuan ani na a fia theidon lova zu hi ka in ve thina rui boi le noi takero ka ni ngai lo ram huai muwang khop phei chuan ka om ngai lova aizo tang kan chua hian akom nuam tok an tiang hi kan ni a kan nuam thokhat viau to ni tuiriala te kan an chol thalia kan han pek le seka tuiriala tangin zandariat vela kan chuak le a muang changin kan tlan chowa keifang lu ma deu hlek kong thang oi vek mun kong chaklam ko pangsang tak mi patan po lon har sa tak tur hi a oma menaran tan chuan han lon thei chi rual ani lo chuai huam chunga chuan kongil hi fit som nga vel tur metal khop kong chati to lai hi a oma chulai kan han tlan lai te chuan kar tep kan plate chu kan han zai puya kan hlim hle ani muang changin kan tlana tlan chak thei po ani lem lo kongil chelai kan han zo zowa muang changa tlan zel pa chuan ka mai zial bung ka han pai zawa ka tlan muang le zual sodani ka pai pa chuan ka hoi tha chutia ka hoi tha chuan kong sir thlang lama min hnung chhon zonga mai chelo ding reng mai ka hmuwa asama tha veka vai gam chatrial ang hi abata alo omna lai tak hi kong sir thlang lam tlema zau deuh lai ani heti hun hi zan thim wang lai tak mai zandar khat vel ani to a zing lam te po ani zok mang chu tutiang zan rei to lama mai chia lo om reng rengot mai chu makkati deu wangin kamit vaim munile katia kan tlan chak lo boka kamit te ka han nuaya
ka rui deuh wang nia te ka ngai deuh boka wangin ka chuan puite bula po ka soi du lem lo kan hmuna hi a hmun chia ka hrethiam lova ke fang thlen chu ma dewa kongzol zau lian pui mai waiting set thlen chu ma deuh dai khiani a alom na bula chuan lam khuang kung le khom ma kung ading nge nge kong changil toy te kan tlan zo kong kwal chan ve motorin a thleng ve lang tia a hnunga mi ka thian pa khan solai mi kha in mu ve em arun tia ani hi ka thian pa chonina a ala no pang ve a chu wang chuan a hlo ka hlo wangin engmo enge thil mu tur omem ni ka tia ani chuan solaya khan mai chia ding renga atia motor nei tu pa mu thu chu aron har zoka bek le ro atia rem lovin kan bek le a kan hmuna zona chuan ding in kan chuaka phone light in kan hmuna le a che vel chu ka han chuna nula kha kan zong kuala thiani ti in a autte po kan han awa ma se a mel mo tur le a o ka hriat tur reng om lo ti chuan in tranin thang deuh hlek koli kol nga vel thleng kan tlan thla a ma se tuma mu tur anom lo two wheeler le four wheeler mu tur pakhat ma om lo kong thanga emo kong chaka emo a peng ani ange akala ni ange han ti doni la ka soi to ang khan kong thang chu kham oi bak ba hai ni a kong chak lam la ko sang tak minaran tan pu a han lon theilo na tur khopa oi pang ani boxi mak kan ti ngei mai ti chuan kan tumram sai to lampan chuan kan tlan le ta a buaina om lovin tluang takin mu po chu nei to lem chuang lo chuan sai to chu kan thleng ta ni tu nu ka ngai tu po hian mak ka ti em maya kalai mun re ram hnuaya khatiang nula lo om ringot mai kha enge om zia niang ti ka ngai tu a khalai vela accident to tuwe mutha ni ya te po kan ngai dewani kapaton ka han soi le ange saron veng hol thanga son tun ma chuan kapa te hi anno pante da tanga an ni a anom na thin hi a some type mizo pa chiara chong ni ani a hnuai le chung lu thei ni a chung chu mun nia thenin a hnuai mun nia bok an thena a chunga ka pa ten oma an then oma a thian pa omin chung kwa tho an ni a ka pa le a thian pa te hi anin bang dana chung koli in an lu ti na ni chu hei hi ka pa te tlang wa lai ni a van doi thak tak mai in a thian pa chu a boral ta a ka pa na soi dan chuan chutia ka thian pa han boral ta chu ko harin riak te anom tanak naka ke ro chu thenom nai sa tia mai poni lo in bang dan lok in khat ang tho kan nia wangin khwarin riak pa ngai te han rem phut sela ke chu ka riak lut ve ang khati a ati chutia khwar ida ria po tum lova a khuma muthil po la tum ri lova amuzal mai chu alo mu hi la a han har le lol chuan a khum monga a thian pa thi to lo ding reng mai chu a puta thut mai le chutia thi to si a khum monga alo ding tareng mai han mu chuan a hlau dewa ranglu tukin a in lu khu pa than hlom khopin a in lu khu pa ni reife nuwa rizai chu a han hong le a han hon le hi chuan khuwa po alo var to a thian pa po chu alo om to lo ani kanuin no pang thla mu kanu ton ve thung ai zola tangin ka sen tet la in thingtlang khuwa kan pe ma ke chuan engma ka hre tham lo ani chu kan pem na khuwa kan zubel te chuan an chek in omna hmun chu in hmuna tan min pe a chu chek ina chuan in kan sakma in kan riak thina ni ome ke chu ka soi tong khan engma hre rual kalani lova engma ka hrelem lo a hnuwa kanu te min hril mai ani a kan zukin ngana te chuan kan upa ber mai chia te ne na in kom rual mai cheno pang kumnga kumruk borvel fanuan nei ve a ka u ne chuan anin kom fo ni om takani van doi thak tak mai in kan sakma chuan kan in ngana te no pang ka u rual pui chu athita lo maya
chu no pang thla chuan ni kanu ina hmu chu kanu ina hmu dan min hril dan chu ama kanu soyangin kan soyanga chutia an fanwa han boral chu a boral hnu zan thum zan lina vela zan laya ital set seta iron hara ti chuan keipo min ti hara nu te ka pek hnu cherei lo te ya nang chu i mu hil le ngal maya midang po i u te po an mu hil veka keiro ka mu hil le mai theilo nakina chuan kanomna in te bang kil bul lam hi kawa hoya i u thian nu no pang thi ta khan i u mu hil lai chu ngai mel em maya alo thil ngoi mai ka zu puta a mak ka til tuk chu hlo ngai na po ka hrelo zok ati reilo te ya chu no pang tha chu aral le ta mai ani ome kanuin kan mo nu tha mu tunma chuan bazar foreign lena thingpui dor kan nei thina chuta chuan kan mo nu kan upa ber nu pui le kan fa te le dora kan chhorte nen kan oma kanu le pai ro chu kan kholama anom thung thlang lampang kha ka u te nu paru mani a chak lampang chu kan fanu te pani ru mani kan mo nu po alo kal fawa kanu le pa te ron kal lai le kan mo nu run zin hi a in rual chang om thina chutiang chang chuan kan mo nu te le kanu te chu an ti tina sa in anin komoi thin khop mai ole ka u nu puya nu soinan kan mo nu ti ka manga hei hi then khatan chuan ngai koi thei te po anianga a mai ro chu kan zawai kan hret tlan theinan kan mo nu ti in kan soi mai ni van doi thlak takin kan mo nu chu athi ta lo maya athi nu rei vak lawa kanu chu kan khuwa tangin arun zina kanu hi aron kal to chuan kan fa te ho atu te ho hian an ngai ve a pi bula ka riak don an ti thina hemi tumpo hian a pi te bula chuan an riak ta ni an riana le chauka chu in bang tan ani an pin dan na bang hi asang lova khuma handin san chuan chauka kha alang thei vek ani hemi zan hian kanu chuan kan mo nu tha chu chiang takin a hmuta tlat mai kanu ina soidan chuan zana ka thang har chu kan mo nu hi bedroom lu na tur kong ka pin na bul chia chuan lo omin ngoi reng hian mi hi alo en reng maya kamit vai ni yang tia kamit ka han noi nok po chuan anga yang che in ka mule tho zela keipo chuan ka thli renga ma se boite kan kai tho tur kan hoi son lok chung lekin alo bong manani ati asoi chua tum khat chu kai ni chuan angai ve che ni don chu kan ti sak tamai maya kan soyang tho hian mitam takin an lo soi ve thin reng ani hetiang hian mitam takin an thlamu te hi angai che ni yang ti in an lo soi ve thin reng ani rai che thi tha a thlan ma a mai al muani kan khuwa hian nu patuak khat in ngai de mai hian oma an nu chu anungi ani fa pathum an nei ani a palina turpo an pai le meka he anau pai lai hi a hrin a hun don nai to voi khat chu a rai no pel to na in thei ai chak thlat maya a thei ai chak chuan puwenga ser trok lo han lovin a nei tu te nen hian an ei ho ni ome a tui hle mai nak tu ka ron lo lenge o te po ati ma se a lo le ma in a tu zan jing lam ma to zo ka chuan nawa veya nau te chu a hring chuak mana ma se a hrin dan a fel lo dewani ang chu a thi pha ta mai sia rai che in a thi ta ni chu a se trok eina puwenga te hian chumi zan chuan a boral ti po an hre mai lo chumi zan vek dar khat dar ni vel jing lam ani to ma zok chu a chuan puwenga te chauka an thleng da chu atlari thlarum maya hui thatu omang mai hian ari thabol bol mai ani puwenga chuan sazuan niyange tiya va tho chu engma mungbel tlau zong alo om hau si lo annu chuan atlange ya nga in puwe talo chuan khuma tangin tikhan da la naktu zinga kan ti fel mai don nia atia
a tho velo wangin engma atalo ti a hre velova ani pu venga po chuan engma a hril du lem chuang lo thadevin ngoi rengin amule maya amut nu dewa chuan angayang che in khengle bungbel te chu aron tlari le tarum rum tho maya avoi ni na chuan pu venga chu awa tho chuak pe tabik lawani zing an han tho chuan engma chu tlap alo om le lova ti chuan anungi thi thu po chu an han hrezui ve ta boka anu an ngai dan le rin dana chuan khatia se tuka ai khan atu ka valo le a eile nga ta tum khani a ma se lo le man ta lo le ei man ta lovin azana athi tamai si kha anungi kha in atlo ve ni ya an ngai ani atlan ma a mai al muani he nu anungi thlan ma a kanu le pa thil mu kan soi lenge kanin nom thlang lok hi thlan mual ani a kanina tanga hoi chhuat che in anungi thlan malam hi alang chi a zan khat chu lo hal ma february thani a kanu le pa chuan thil mak ve de mai an tong ta tlat ani heti lai hian ke chu ka om lova ai zolama ka om lai ani kanu soidan chuan zandar ni vel ni in ka hria pona ka wazunga chutia ka wazung chuan anui thlan ma a mai eng mai al ka muta a ipa ka wakai thowa khu thlan wala khu mai al mai a eng ramte ka nge ka tia chuti lai chuan kanin bul vel te kha mau ve kal ni ba ka kanin chungpo di ani si a ramakan chuan kanin aron kan kai mai te kha a hla omani ati chuta kapa churon tho chuakin khoimo ti in nain ve a mu ve nga la ani khumule o ka zuk thilange zana chak ai mai cher chitin an mai cher an timit thalawanga a kang kai ni don khu ti in kapa chu azuk chukta a kanu chuan pon ba thara tang chuan alo thli renga ma se kapan thana zu khen chuan mai cher engemo kang engma azu muta silova chuti lain ba thara tang lo thli reng tu kanu chuan kapa lai reng po chuan chu anui thlan ma thil kang om chu ala mu tho mai si kanu le pa chuan makanti e maya kapa ngei po hian kota tang kha chuan amu ve tho khani a huna chuan chiang taka zumu zok om takani lain amu ve thei tamia lo mai chu thilmak tak ani ve in ka hria